America ramah chuan November chawlhkar lina Nilaithawhtan ni hi Thanksgiving Day ani a hmun hrang hranga chhungkua thian le rualte intawkkhawmin chawhlui kil hona nen he ni hlimawm tak hi an hmang thin ani he Thanksgiving Day an hman hmasak ber kum chu kum sangkhat zaruk somni pakhat atang daih tawh khan niin Plymouth colonists le Wampanoag Indians ten an thlai chin thar hlimin lawmthu soinan chuai hona an buat sai china chuta changa ron in chan chu ani kum sangkhat zaruk somni pakhat atanga kum sangkhat zariat somruk le pathum chung chu mani omna hmun azirin he Thanksgiving Day hi an lo hmang china Civil War hun vel lai atang khan America President Abraham Lincoln chuan he Thanksgiving Day hi rampum huap ni poimo atana puangin ahun le ni atan November thla chawlhkar lina Nilaithawhtan ni hi alo puanga chuta chang chuan he mini a manchan ani Thanksgiving Day ron in chandan le a Chanchin Tlangpui chu kum sangkhat zaruk somni September thla khan Mayflower tia an kau longte pakhata chuan sakhazalen na jong tu pilgrims ho chuan an rin na le an biak pathian chu zalen taka an biak theinan England ram Plymouth ta changin mi za le pahni chu he longte a hian zalen taka pathian an biak na tur hmun thar jong turin an chuang luta re thei tak le har sat na chi sang sang twara ni engemaw zat an kal hnu in an zinga azat ve vel chuan twar zo lovin an thi sana adam la om chhun te chuan tuna New England an ti hmun chu chaw tak chungin an thlenga chu hmun an thlen chuan aram nei tu Wampanoag Indians honian an in hmu a English sap chunga an han in biak chuan an shelawin an mang ang hle a chutia aram nei tu tinen chong in shed lo na wanga in biak pot thei tak si lo awang chuan an shilai le meya ma se atu ka chuan Native American mi pakhat a hming kwanto chuan he England rama sa khozalen na jong tu pilgrims ho hne na chuan thlai chin dan turte vaimim chin dan turte sanghamat dan turte le aram omdan le thilti dan te chu azir tir ngala aram nei tu Wampanoag ho ne na ingtia in kom tur nge ti te thlingin azir tir ani sakho zalen na jong tu pilgrims ho chuan an thlen kum atangin thlai chin chu an chan ngala an thlai chin te chu a hlo tling hle meya an sengkhom hnu in an ho tu pa William Bradford chuan do kan lian tok tak siamin aram nei tu Wampanoag te chu somin lawmthu soina chawhlui Thanksgiving Day chu avoi khatna tan an mangchan ani akum le kum sangkhat zaruk somni pathuma chuan an thlai tharte an sengzo hnu in ama kuma an hman aya zawzokin an omna hmun New England vela midang te po som zelin lawmthu soina ni Thanksgiving Day chu an hmang chhun zom zela chuta chuan he lawmthu soina ni Thanksgiving Day hi kum khata voi khat emo ni khat emo a aya tam emo mang turin thuthlukna an siam nge ani America Revolution hun vela khan Continental Congress po chuan he Thanksgiving Day hun hi kum khata ni khat emo aya ni tamzok emo manchu an ron rem ti chho zela kum sangkhat zasari somriat le pakwa a meu chuan George Washington chuan USA sarkarin avoi khatna atan Thanksgiving Day chu mang turin le aram zalen na lom ni a lawmthu soina ni atana mang turin mipui te somin apuang chhuakta ani George Washington an hnu a USA president ronita John Adams le James Madison na po in an ron mang chhun zom le ta zel bok ani kum sangkhat zariat som pasaria chuan he Thanksgiving Day hi holiday anga USA state zinga mang thei tlem te zinga New York state po aron tel veta a kum sangkhat zariat somni pasari achang phei chuan he Thanksgiving Day hi rampum huap holiday ni turin thuziak turo pui tak Sarah Josepha Helen chuan thei to pa campaignin ma aron la a kum engimozat aral hnu chuan Civil War hun wanglai kum sangkhat zariat somruk le pathuma USA President Abraham Lincoln chuan Sarah Josepha Helen malak na chu ron she chuakin Civil War awanga chungkhat laina te le chian cha te sun tu mitam takte lungai na le torna thoidamna atan le ramtana an inpek na choimoi na ni atan November thla chawlhkar lina Nilaithawhtan ni hi
Thanksgiving Day atan rampum hwa man turin aron puang ta ani chu tun thlenga kan la man chun zom zel chu ani he Thanksgiving Day chawhlui kil hona a tel nge tura ngai te chu turkey stuffing, mashed potatoes, cranberry sauce le pumpkin pie te ani hemini hia National Turkey Federation in asoidanin America mi pui 90% te chuan he Thanksgiving ni hian turkey hi an e ni in an soibok hemi Thanksgiving Day ya Washington Examiner in atarlandanin mi million somnga le pali te chu an omna achanga mel somnga a hla a an chung te le an chian te tloin an zin kwal chhin ani tin million somli le paruk chuang turkey hi kumtin tha an ni bok million za somnga le pali hi thil leina Thanksgiving le Black Friday ya shopping na atana manchin ani bok video min lo thlir saktu zong te invite chunga lawmthu kan soya khongaya min lo like subscribe le share sakturin kan nge na cheu tin in ngai dan te a hnuai a hian min lo comment sakturin kan nge na cheu kan lo me